Hello, Isua Krista hmingin che bei vek ule. Vawinia hun hnuhnung thlir lawk thuakna part 14 na kan ti ang chu. Isua engtikah nge lo kel leh ang? Isua engtikah nge lo kal leh ang tih kha vawinia hun hnuhnung kan thlir ho tura kan zir tur chu a ni ta a. Umm, hei hi Bible term lai a ni. Hei hi Bible hun inthen dan a ni ta a. Hei hi hei tah hian Calvary Cross a awm a, hei hi Calvary Cross. Tichuan Calvary Cross tangin hemi hi eng nge kan tih chuan kum sarih harsatna eh Kohhran hun a ni ta a. Kohhran hun hi nakin reluah chuan rapture a awm dawn ta a ni. Rapture tih hi Bible ah a awm lo tih te hi ih kan tawngkam tur niin a lang lo a, a chhan chu a tawngkam kha chu a letling tu in a hman duh leh duh lo chauh kha a ni ta a, harparzo, harpatzo an tia Greek chuan lak thut tihna a ni, chu chu a tawngkam kha ih a letling tu in hmang seng chuan a awm tur kha a nia, a hmang tlat lo a awm lo kha a ni mai a, mahse a idea lak chhoh thut tih erawh chu Bible ah hian vawi sarih ai tlem lo a awm a ni. Chuvang tak chuan rapture tih tawngkama kha awm lo mah sela lak chhoh thut tih harpat zawha kha tam tak a awm a, chutah chuan kan hriatthiam dan tur tlanglawna rapture kan tih avang khan ih a sawi tumin ang a tawngkam a dang chauh a ni. Chuvangin rapture kan tih chu lak chhoh thut tih kha a ni a ni ta a. Chuvangin tah hian nakin rei lo te a tun atang rei lo te ah chuan rapture a ni dawn a ni. Mi thianghlim lak chhoh a ni ang a, chumi hnuah chuan kum sarih harsatna A lo inṭan ang a, kum sarih harsana zawh chiah Isua second coming kha a ni ang. Isua second coming a, hei hi rapture, hei hi rapture kan ti ang a, hei hi second coming, hei hi second coming. Chuvangin Bible hian second coming leh rapture hi a inang lo a, a sawi hrang bawk a ni tih kha kan hriat a ngai. Umm, chu chu a ni ta a. Chuvangin engvang nge he Kum sarih harsatna hi engvang nge a tul tih kan tih chuan kan zir tawh zawng zawng a kha vawinia hian ka han la kal thuak thuak anga kan thu zir kan hriat fiah theihna turin. Awle, engvang nge kum sarih harsatna hi a tul? Kum sarih harsatna hi a chhan pathum awm. Pakhatna ah chuan pakhatna ah chuan enge kan tih chuan misual leh mi tha thlir hranna tur a ni. Chuvangin he kum sarih harsatna chhung a zawh chiah hian Beram leh Kel thlir hranna awm dawn chiah a ni. Israel fate hemi chhungah hian ti duhdah kum sarih harsatna chhunga ti duhdah ram Israel fate tanpui lo ram kha Kel an ni ang a, Israel fate tanpuitu kha Beram an ni ang. Misual leh mitha thlir hranna tur a ni. A pakhatna. A pahnihnaah chuan khawvela la awm ngai lo Harhna, revival, a lo chhuahna tur a ni hemi kum sarih harsatna chungah hian. Mi thianghlim lawr chiah hi kum sarih harsatna in Mi thianghlim in lawr chiah hi kum sarih harsatna rawn tan anga chutah chuan khawvel a awm ngai lo harhna, revival, nasa tak a lo thleng dawn a ni. Israel mi tangin mi nuaih khat singli sangli hnam khat atanga singkhat sangni theuh te tichuan nakinah phei chuan Mosia leh Eliza te kha ho khan khawvel hmun hrang hrangah Lalram chanchin tha an hrilh ang. Khawngaihna chanchin tha a ni lo. Chuvangin he mir chhunga chanchin tha hi keini nen chanchin tha nen ang lo. Helaiah chuan Lalram chanchin tha an hrilh dawn. Harhna revival nasa tak khawvel thleng hri ngai lo kha a thleng dawn a ni. Chu chu Joel a bung hniah hun hnungah chuan naupang ten, thalai ten, aw puitling ten, pitar putar ten a tih kha hemi hun chhunga tur hi a ni. Kha mi kha thlen theih nan a ni. A pathumnaah chuan Israel faten Isua Krista chhandamna chanchin tha an hriat theihna tura khami pathuma he kum sarih harsatna hi siam a ni. Pakhatna, engvang nge he kum sarih harsatna Lalpan a pek chhan kan tih chuan aw pathumna chi thum a awm ta a, a pekna chhan kha. Engvang nge hi tunah hian heti a lo awm kan tih chuan Pathianin Israel fate kha Daniel bungkua kan kai chang 24 hnih nga hnih ruk hnih sarih part one part two part three ti khan kan zir tawh zawng zawng kha ka rawn lam let a ni. Pathianin Juda ho kha kum hapta 70 a pe. Hapta tih kha sapa te a inziah dan chu a ni. Mahse a Hebraia chuan hapta a tih kha Shavuot a ti a, Shavuot tih chu kum sarih tihna a ni tawp mai. Chuvangin hapta tih kha kum sarih tihna zawk a ni. Awmzia chu kum sarih hmun 70 a pe tihna a ni chu maw? Kum sarih hmun 70 chu nge kan tih chuan kum zali sawmkua tihna a ni chu. Kan kan hmu fiah theim. Daniel hapta 70 kan tih kha pasarih kha kum sarih tihna a ni. Awmzia chu hmun 70, kum sarih hmun 70 tihna a ni ta a, a awmzia chu kum 49 tihna a nih chu. Pathianin Israel fate kha kum 190 inbuatsaihna tur hun a pe. Chutah chuan chu kum 190 Chu khawi atanga chhiar tan tur nge tih kha pawimawh ta a, kum 191, kum 190 a pek kha chhiar tanna kum kha kan hriat a ngai ta a. Pathianin chhiar tanna tura kum a pek erawh chu Jerusalem khawpui ni lovin Jerusalem kulh siam tha leh tura thupek a chhuah ni atanga chhiar tan tur kha a ni. Chuvangin Lal Darius-a chuan, Ka sawi sual em? Ani chuan, BC maw, BC 445, March ni 14-ah Jerusalem Temple chhia sia tha leh turin thupek a siam ta a. Engtik nia maw? March ni 14, 445 BC ah. Hemi ni atanga Jerusalem kulh chhe tur chhia tung ding leh tura thupek a chhuah March ni 14 BC 445 atanga chhiar tanin hapta 69 na ah Messiah a lo kal ang a ti ta a. Hapta 69 chu engzah nge ni dawn? Hapta 70 chu zali kum zali sawmli kum zali sawmkua a nih chuan Hapta 64 chu pasarihin a han belh ta la, kum 483 a ni ang. Chuvangin helaiah hian thupek a chhuah kha engtikah maw March ni 14 BC ah Jerusalem kulh chhe turin thupek a chhuak a. Chuta tanga chhiar tanin Isua khawvela a lo pian kha hapta 69 a nih chuan hapta 69 chu pasarih han pel ta la, kum 483 na Isua kha khawvelah lo kal ta chiah a, engtin engtin nge lo kal kha? April ni ruk AD 32 a ni. Isua kha Jerusalem-ah tum kau nia Hosana Lalpa hminga lal lo kal chu eng a thawl e tih kha April ni ruk AD 32 Lalin thupek a chhuah atanga chhiar tanin a hapta 69 na chiah kha a ni. Isua tum kau nia luh ni kha April ni ruk a ni ta a. Chutah chuan Isua kha Messiah angin an pawm lo pawh ni lovin, an hnawl mai pawh ni lovin April ni sawmah Calvary Cross an kheng ber a nih kha maw? Chuvangin Isua kha Messiah anga an pawm lo vangin Pathianin zawlnei hmangin a hrawih a sil lawk sa, a sawi lawk sa Isua a lo kal tur kha. An tih tur zawng chu a ni a kha chhut tur kha a ni. A ni a chhut a, khami ni chiah a lo thleng kha Messiah ka ni tih chuan pawm mai tur kha a nia. Mahse a ni chhutna chang an hriat lo vangin Pathianin Daniela kaltlanga a lo sawi tawh a kha kum 483 na chiah Isua a lo kal a, mahse an hnawl ta a, an hnawl avangin Isua in an hnenah thil chi thum lo thleng turin a sawi ta. Isua hnawl avangin, Messiah atan an hnawl avangin hrilh lawk a kha a ni leh chhut hun chhutna chang an hriat loh avangin a Messiah tak taka kha an hnawl ta a, a ram pum huapin an hnawl ta a. Chutah chuan Isua'n thil chi thum thleng turin a zirtirte hnenah khan a hrilh ta a ni. Pakhatnaah chuan enge Jerusalem leh Temple, Jerusalem Temple hi tihchhiat a ni ang pakhatna. A pahnihnaah chuan Juda ho zawng zawng hi khawvel pumpuiah hnawh darin an awm ang. A pathumna Enge kan tih chuan Pathian Lalram, Pathian Lalram kan tih chu chhandamna piantharna tihna a ni. Pathian Lalram chhandamna piantharna hi in hnen ata laks in a awm anga Jentail te hnena Jentail te hun famkim Jentail te hun a famkim hma loh chu in hnen ata chhandamna piantharna chanchin tha laksak in ni ang tihna kha a ni. Helaiah hian Pathian ram a tih chu Chanchin tha chhandamna chanchin tha kha a ni a, piantharna kha a ni ta a. Jentail te hut a tih chu rapture a nih hma loh chu Jentail te hnenah piantharna, harhna, revival pek a ni ang tihna a nih chu. Chuvangin vawiin hian vawiin hian Juda ho hi an thlarau mit a tel a hnam pum huapin. Mahse chu chu mi thianghlim rapture a nih hunah chuan Jentail te hun a kim ta a, an ni hun lo thleng ve leng a, Joel a bung hnia harhna ni nungah chuan harhna tih khang zawng zawng kha a lo thleng dawn a ni. Nachina kan sawi tawh kha. Chu chu ni ta a. Chuvangin he hapta khat lam hma bak hma hian a karah Kohhran tih hi a lo awm ta a, kum 2000 a tlem berah a ni dawn ta a. Chumi hnuah chuan hapta 60 zo tawh hapta khat lama baka kha tah hian a rawn ni chiah dawn a, chu hapta khat hma baka chu kum sarih harsatna tia kan hriat a kha a ni. Chuvangin chu chu a lo ni ta a. Chuvang ta chuan Isua an hnawl avanga thil chi thum chhiatna lo thleng tur Isuana a hrilh lawk a kha zirtirte hnenah khan Isua engtin nge hrilh lawk? Mathai bung 24 chang khat atangin chang hnih ka rawn chhiar ang. Tin, Isuan sorry Tin, Isua Pathian biakinn ata a chhuk a, a kal a kal dawn a, tin a zirtirte chu Pathian biakinn te entir turin a hnenah an lo kal a. Isua kha Jerusalem-ah tumkauni khan a lut a, hnawl mah sela tumkau Jerusalem-ah a lut a, a zirtirte khan Temple-ah an hruai a, Temple-ah khan Isua an entir ta a ni. Ani erawh chuan an hnenah, Heng zawng zawng hi in hmu maw? Ti tak meuhin ka hrilh a che u, tih chim lova lung intiang reng reng hetah a awm lovang, a ti a chhang a. A zirtirte'n Temple mawizia leh ropuizia an hmuh tir khan Isua'n an hnenah, He Temple hi ropui a mawi tehlul nen, he lung reng reng hi intiang pakhat mah a awm lo, tih chim loh tur pakhat mah a awm dawn lo, a ti ta. Temple chhiat tur a hrilh lawk a nih chu. Mathai bung 24 chang khat atang chang hniah. Chuvel chuan a zirtir te kha Isua hnen a hran pain lo kal ta a. Maw? Isua hnen a hran pain lo kal ta a. Chutah chuan zirtir te khan Isua hnenah zawhna pathum an zawt ta a ni. Pakhatna chu enge an zawh kan tih chuan engtikah nge hun hnuhnung a lo intan ang? Hei Bible in hun hnuhnung a tih hi a tlangpui thuin he kum sarih harsatna kha a nia. Hapta sarih, hapta 70na kha, aw hapta 70na tia kan hriat lar a kha, kum sarih harsatna kha a ni. Hun hnuhnung tia Bible in a sawi lar ber a chu. Chuvangin engtikah nge hun hnuhnung hapta sarih, kum sarih harsatna hi engtikah nge a intan ang a? A chhinchhiahna a sign kha enge niang? Pakhatna. A pahnihna ah chuan Engtikah nge Jerusalem leh Jerusalem Temple tihchhiat a ni ang? Temple tihchhiat a nih dawnin a sign chhinchhiahna kha eng nge ni ang? A pathumnaah chuan engtikah nge second coming i lo kal ang? I lo kal dawna a chhinchhiahna chu a sign chu eng nge ni ang tih kha kha zawhna kha an zawt a, an zawhna zawh reh reh khan chhinchhiahna sign kha an zawt tel zel a ni. Chu chu Isua in Zawhna pahnih kha a zawh a chhang tawh thu kan zir tawh a, vawinia a chhana pathum kha kan zir tur a ni. Mahse, a a zawh an chhana pahnih pawh kha vawinia kan hriat feh nan kan ti thuak thuak dawn a ni. Zawhna pakhatna kha engmaw hun nunung engtikah nge a intan a, chu a intan tawh tih chhinchhiahna a sign chu enge tih zawhna pakhatna kha Isua'n a chhang ta a. Matthai bung 24 changli ah chuan, Tin, Isua'n a chhang a, an hnenah, Tuman an tih der loh nan che u fimkhur rawh u, mi tam takin Krista chu ka ni tiin keimah hming chhalin an lo kal ang a, mi tam tak an tih der dawn si a. Isua'n hun hnuhnung lo intan tawh dan chhinchhiahna a sawi a, pakhatnaah chuan enge kha zawlnei der a ti lo nia, Krista der a ti. Krista der kan tih hi Isua a tak tak a lo kal a, a tak tak kha an hnawl a, a hnuah a der hi a za tel, Zentel te zingah pawh a za tel, Juda zingah pawh a za tel an chhuak tawh, zuitu hi an tam thei lutuk. Kha atang khan hun nunung chhinchhiahna a ni daih tawh. Zawlnei der a ni lo ni aw, Krista der, Krista der hi an tam tawh lutuk. Changruhna, Tin, indo thu leh indo thuthang in la hria ang. In mang an loh nan fimkhur rawh u, chung chu a lo thleng tur reng a ni, nimahsela tawpna chu a la ni dawn hrih lo. Indo thawm te inhriang mahse kha indo thawm te inhriatna vang khan kum sarih harsatna a thleng dawn tihna a ni lo a ti. A ni reng a ni. Engvang maw? Genesis khawvel pian tan tir deuh thaw atangin indona Abrahama hun atangin a awm daih tawh. Kha indo thawm inhriat mai mai kha hun hnuhnung kan tan tawh e tihna a ni lo a ti Isua'n. Mahse chang sarihna eng nge chik a sawi kha hnam hrang leh hnam hrang an indo vang a, Ram hrang leh ram hrang an indo vang a, hmun hrang hrangah ṭam te a tlang a, lir te a nging ang a, a ti ta a ni. Chung zawng zawng chu nau vei ṭan tirna a ni ang. Isuain kum sarih harsatna lo inṭan tawh thu a sawi lawkna chu khawiah nge? Hnam hrang leh hnam hrang a indo vang a, a ti. Hei hi Hebrai idiom a nia, awmzia chu khawvel pum huap indona tihna a ni. Khawvela hnam hrang hrang, ram hrang hrang an tel indona tihna a ni. Khawvel tan tir ata indopui pakhatna bak lo kha leh pahnihna bak lo kha khawvela ram hrang hrang telna indona la awm lo. Chuti nih chuan Isua in hun nunung kan tan tawh a ni tih chhinchhiahna a lo sawi kha Indopui pakhatna atang khan a lo ni daih tawh. Indopui pakhatna chu 1914 tangin an tan daih tawh. Chuvangin vawiin mi tam tak ringtuten hun nunungah kan awm a niang a, hun hun nunungah kan awm a niang tih zawh hun a ni lo. Hun nunung chu 1911 khan kan awm daih tawh tihna a ni. Mi tam tak chuan hun nunung hi an tin te kan pa te hun atang a la thleng tak tak chuang lo kan tia Bible kan hriat loh vang. Isuan hun nunung lo intan tawh nia min zirtir chu khawvel indopui tang khan lo daih tawh. Chu chu mai ni lo. Ṭam a tla ang, ṭam a tla kan hria. Lir a nghing ang, lir nghing pawh ka sawi tawh. Khaw lir nghing hi a a a ngun mai pawh ni lo lir nghing a force hi a nat lam hi a na tulh tulh bawk. Khang zawng zawng khan hun hnunhnung chhinchhiahna a keng tel a nih chu maw? Umm kha kha kan zir tawh hnu a ni. Tichuan zawhna pahnihna. Zawhna pahnih chu nge kha Jerusalem leh Jerusalem Temple hi engtikah nge a chhiat anga a chhiat dawn hnai chhinchhian a sign kha enge niang tih an zawt a. Isua'n a tinga chhang kha Luka bung 21 ah Matthai-a chuan a ziak a sawi lo. Luka bung 21 chang 20 ah chuan tiin a sawi ta a ni. Nimahsela sipai hoten Jerusalem khua an hual in hmuh hunah a boral dawn tih hria ang che u. Chuti hunah chuan Judai rama awmte chu engtik hunah maw Jerusalem khua leh Jerusalem kha tihchhiat ni tur chhinchhiahna kha sipai hoin Jerusalem kha rawn hual ang a ti. AD 65 velah Juda ho kha Rome Empire an hel ta a. Chu veleh chuan Rome sawrkhar chuan a sipai te tirin AD 70 ah khan maw Jerusalem kha an rawn hual a nih kha. Syrian sipai an Rome sawrkhar Mahse, a mihring chu Syrian mi an ni. Chung ho chuan AD 70 ah Jerusalem kha an ti chhe vek a, Temple pawh an ti chhe a nih kha. Vawiin thlengin tun din a la lui a la nih loh nasan kha AD 70 ah Isua'n a chhiat tur thu a hrilh lawk kha a ni. Chutah chuan Isua thusawi ngaithlatu leh Juda ringtu reng reng tumah thi an awm lo. Juda mi kha nuaih suam pakhat vel thi ti a ni. Kha Rome Empire ina a tihchhiat a thah te vangin. Mahse Isua khan heng chhinchhiahna sipaiin Jerusalem a rawn hual chuan tlan chhe nghal rawh u a tih kha Isua thusawi ringtute Juda ho chu an tlan chhe nghal a, an him vek a ni. Juda tam tak Isua thusawi ngai lo leh Isua Messiah hnawl ho kha nuaih 11 an thi. Chuta tang chiah chuan Messianic Judaism kan tih leh Rabbinic Judaism kan tih kha, Messianic Judaism tih chu hre lo tan Juda mi Messiah ringtu kha, Rabbinic Judaism tih chu Temple awm lo mah se Mosia dan hi rinawm takin kan zawm thei a ni tih Juda mi ringtu kha a tir chuan pum khat an ni, group khat an ni. Mahse kha Jerusalem tihchhiatna atanga Juda mi Isua thusawi ngaithla a tlan chhuak ho vek ho kha Juda ho khan phatsantu, min phatsan tih ia puhin Juda ringtu leh Juda ringlotu kha vawiin thleng a inthen phahna kha a ni. Judaism Rabbinic Judaism dintu pawh tunge kha Yohanan ben Zakkaia ka tia aw detail in zirtirna part dangah khan kan nei tawh umm ka kha ni chuvangin a chhinchhiahna kha sipai an hual em chang 21 na chuti hunah chuan Judai rama awmte chu tlangah te tlan bo rawh u a chhunga awmte chuan chhuahsan rawh se ramah awmte chu a chhungah lut suh se, chung ni chu phuba lak ni a ni e, thu an ziak zawng zawng a lo thlen theih nan. Sipaiin Jerusalem a rawn kulh tawh chuan in awmna atangin tlan chhe nghal ru, a chhungah pawh lut lo ula, a chhung mite pawh chhuak ula tlan chhe nghal ru tih kha a ni. A chhan chu kha kha Jerusalem leh Jerusalem Temple an tihchhiat tur thu chhinchhiahna sai a ni. Isua'n a sawi a, AD 70 a thleng dik. Chian chhunzawm leh ang. Chung ni chuan raite leh nau ho, nau naupawm te chung a pik e. Khawvelah hian hreawm nasa tak a thleng dawn avang leh he chi te chungah hian thinurna a thlen dawn avangin tin khandaih khandaihin an thiang a, hnam tin hnenah sala hruaiin an awm ang a, tin Zentel te ni a kin hma loh zawng Jerusalem khua chu Zentel te rabein awm ang. Tuna a chhan leh thum kan sawi zawng zawng kha tah khan a kim vek. Chuvangin vawiin thlengin Israel ram khi Zentel te kutah independent hmu mahse Zentel te kutah a awm. Tunah pawh Israel ram a buai a, America support na leh ram dang support na lo chu a nung thei lo. An ram pawh khi anmahni kutah za za awm chuang lo, Jordan kutah te a awm a, chuvangin Doom of the Rock pawh khi mi kutah a awm. Khati khan a zalenna famkim tak tak kha Vawiin thlengin an la hmu thei chuang lo. An ram khi independent hmuin ram angin ding mah sela full-in an nei thei chuang lo. A chhan chu rapture a nia, second coming a nih hma lo chu kum sang lal ramah chiah hian a full-in Juda ho hian an hmang a. Kum sang lal ramah chuan vawiin hian seven day kan nih vek te a ngai ang a, Sabbath te kan serh vek a ngai ang a, Mosia dan zawng zawng kha kan zawm leh vek dawn a ni. Kum sarih harsatna zo a, kum sang lal ram atang chuan chu chu ni ta a. Umm. Awle. Chuvangin Matthai bung 24 chang kua atanga hnih riat thleng hian he kum sarih harsatna kha a sawi ta a ni. Mathaia hnih leh chang kua atanga hnih riat thleng hian kum sarih harsatna a sawi ta a. Tichuan chang kua atanga 14 na hian kum sarih harsatna hmasa tur hi a sawi a. Chang 15 atanga hnih riat hian kum sarih harsatna nunung tur kha a sawi bawk a ni. Chuvangin kum sarih harsatna kan tih kha Bible ah chuan thla khatah ni 30 a awm a. Bible ah chuan thla khatah ni 30 a awm a, ni 30 chu thla 12 in kum khatah a awm a. Han belh ta la, a ni zawngin ni engzat nge awm ang kan tih chuan ni 10, 5 leh 20 hei hi awm ang a ni zawngin. Chumi chu hmun hnih ah han then ta la, tah hian ni 1000, 620 tah pawh ni 1020 awm ang. Tichuan a thla zawngin thla 42 man kan ti ange. Hetah pawh thla 42 man. Chuvangin a kum zawngin kum thum leh chanve, a ni zawngin ni 1020 awm ang kum thum leh chanve ah. Tichuan hetah pawh Aw, ni 1020 awm ang, a thla zawngin thla 42 ka kha a ni. Maw kum sarih harsatna kan tih kha. Chuvangin ka kha a ni ta a. Umm, tichuan zawhna pathumna kha nge? Zawhna pathumna chu, engtikah nge second coming i lo kal anga, second coming i lo kal chuan eng nge chhinchhiahna sign tih kha an zawt a, vawiin kan zir tur chu ni ta. Chu chu ni ta a, chu chu khawiah nge chhana tur kha? Mathaia bung 24 chang 29 atanga 30 kha ni ang. Kan chhiar e. Nimahsela chung ni hrehawm hnu lawkah chuan chung ni hrehawm lawk chung ni hrehawm hnu lawkah chuan tih chu nge kha kum sarih harsatna hnu lawkah chuan tihna a ni. Chuan ni tih thimin awm anga thla eng tawh lo anga van atangin arsi te lo tla anga van thil tih theihna te chu tih nghing a ni ang. Chang 30-na chutih hunah chuan mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lang anga chumi hunah chuan leia chitin in an awm te an inchum an awm te a inchum anga mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chung van chhum chungah a lo kal an hmu ang. Tun nge hmu dawn kha khawvela mi zawng zawngin Isua second coming tur hi an hmu vek. Matthai bung 24 chang 27 khan chhiar rawh. Kawl phe angin a lo kal dawn second coming chu. Chuvangin second coming chu mi zawng zawng hmuh tur a ni. Awm te an chhum anga chhum zingah maw a lo kal dawn a ni, leiah a lo kal dawn a ni. Second coming kha a ni. Mahse rapture chu rapture chu Bible in tinge tih kha ruk ru ang e ti. Thessalonica thawn khat bunga chang hniah Lalpa ni chu zanah hei Lalpa ni kan tih chu Lalpa ni kan tih hi khawi atangin tan kan tih chuan kum sarih a harsatna atangin an tan a nia. Kan sawi leng a Lalpa ni Krista ni kan tih chuan mi thianghlim lawr hi a ni. Lalpa ni kan tih chuan kum sarih harsatna mi thianghlim lawr hnu atangin an tan Lalpa ni kan tih hi. Chuvan Bible chuan Lalpa ni chu zana ruk ru angin a lo thleng dawn tih. Chumi awmzia chu Isua hian Rapture hi ruk ru angin a lo thleng dawn a ni. Nangmahni ngeiin chiang takin in hre si a, chuvangin piangthar te chauhin rapture hi kan dawng ang. Chuvangin thlawhna khalhtu hi rapture a nih chuan thlawhna khan harsatna a tawk dawn. Motor khalhtu kha khalh lai meka rapture a nih chuan motor in harsatna a tawk ang. Khawvelah rapture avang hian harsatna engmaw chen chu a awm dawn a ni. Mahse khawvel chu a la kal zel dawn. Mahse kum sarih second coming ah erawh chuan khawvel kha a chhe teuh dawn a ni. Kal zel. Tur a nih rual khan a chhia, enge a chhiatna chu kan zir dawn ta a ni. Rapture ah chuan khawvel hi buaina awm mah se buaina kha a reh chin a nei a, khawvel kha la kal zel. Second coming ah chuan khawvel kha a chhia, enge a chhia chu kan zir tur chu a ni. Chuvangin. Helaiah kan chhiar tur chu Mathai Mathai bung 24 chang 24 khan enge sawi kha Nimahsela chung ni hrehawm hnu lawkah chuan tih kha ni. Hrehawm hnu lawkah chuan tih kha hrehawm hnu lawk tih kha hrehawm hnu lawk tih kha Greek ah chuan engtinge an tih kan tih chuan eutheos an ti. Eutheos Eutheo tih chu khawtlai lo hma lo tihna. Awmzia chu Isua kha kum sarih hnuah fe pawh ni lo, kum sarih hma pawh ni lo, kum sarih a zo chiah chiah kha a lo chhuk nghal tihna a ni. Chuvangin a ni ta a, chutah chuan enge thil thleng a tih kha ni tih thimin a awm a, thla a eng tawh lovang a ti ta a ni. Mathai bung 24 chang 24 ah khan nia kum sarih a zo chiah chiah kha Isua a lo chhuk. Isua a lo chhuk hmain enge chhinchhiahna a awm? Ni tih thimin a awm a, Thla eng tawh lo, thla in amahin enna nei lo kan hre theuh. Ni enna ringin thla eng. Chuvang ta chuan ni in enna nei lo. Ni in enna nei lo chuan thla in enna nei lo tih kha sawi ngai lo a ni. A pahnihna ah chuan enge van atangin arsi te a lo tla a. A pathumna ah chuan enge van thil tih theihna chu tih nghing a ni ang. Kha chhinchhiahna a sawi ni chu Isua lo kal dawn hnai leh lo tum dawn hnai thil thleng tur. Chuvangin Mathai bung 24 chang 24 chuan ni a thim ang, thla a thim ang. Van atangin arsi lo tla ang, van thil tih thei te a hniang ang tih kha a ni. Chu chu thupuan bung 16 chang 10 atangin ka rawn chhiar dawn ta a. Thupuan hi kan sawi leh lawk ang e. Thupuan hi aw aw thupuan aw hete kan sawn ang e mu thei lo palhin thupuan hi Thupuan, Thupuan hian bung 22 thleng a awm a, bung 22. Thupuan bung khat atanga bung thum ti mai ang kan hriat awlsam theih nan a dik takah chuan bung hnih atanga bung thum tih tur a ni. Mahse hriat awlsam nan bung khat atanga bung thum hi kohhran hun a ni. Tichuan thupuan bung li atanga bung nga hi rapture a ni. Johana kha vanah lak chho a ni a, chutah chuan Isuana hun nunung a hril lawk a te kha Pathianin van a hruai chho khan a hmuh lawk tir sa ta a. Chutah chuan tichuan thupuan bung ruk atanga bung 19 hi kum sarih harsat a chhung a ni. Thupuan bung 20 atanga hnih hnih thleng kha kum sang lalram leh chatuan daih a ni. Chuvangin tunah kan chhiar tur chu Thupuan bung 16 a ni dawn a, Isua ina a thih hma a hun nunung second coming a lo kal leh dawn aia chhinchhiahna sawi a kha a hnu kum 50 tha ah Johana kha vanah lak chhoin a awm a, rapture a ni a, chutah chuan Pathianin a hmuh tir a, Isua ina a sawi leh Johana hmuh hi enge an kan en ang? Thupuan bung 16 chang 10. Tin, a pangana chuan a berhbu chu Sakawlh Lalthut pha ah a leih buah a tichuan a ram chu a lo thim ta vek a, engmaw thim kha ram kha a thim ta vek a ti. Ni eng lo leh thla eng lo tih leh ram thim chu enge danglamna an ang emaw mi in ang reng. An nat avangin an lei an seh a, aw kha kha hetah hian a thleng a ni. Chuvangin Isua'n ni te a thim ang a, thla te a thim ang a a tih kha. Johana bung 16 chang 10 ah pawh e Pathianin lei kha khawvel kha a ti thim mup a ti. Chumi hunah chuan khawvela mihring hian tinge an awm ang aw kan ngaihtuah ngai em? Vawiin nang leh kei hi chumi chumi chu kal kan chakin ka ring lo. Mi tumah hian an chakin kan ring lo. Mahse rapture ah mi a tel lo phawt chuan a duh maw dih lo maw kal dawn. Vawiin rapture chungchang hi kan sawi leh lo. Mi tam takin ringtu hi rapture awm lova kum sarih harsatna hi ring lo mite ang bawka kal tlang turin kan ngai nia. A mak hle mai. Isua kan rin man a awm lo teh e tiraw. Vawiin Sodom leh Gomorrah kha Pathian in a ti chhe dawn a, mi fel pakhat an awm chuan Sodom leh Gomorrah pawh ka ti chhe lo ang a ti nia. Chuti khawpin mi fel pakhat avangin Sodom leh Gomorrah pawh kha Pathian in Job Lota avang pawh khan tih chhiat loh kha Pathian a duh nia. Vawiin nang leh kei khawvela mi tam tak Krista avang mi fel kan nih avang hian keini pawh hi mi sual ang mai a, mi fel Krista ringtu piangthar te pawh min ti tura kan tih hi Bible kan chik lo mai mai vang a ni. Tichuan chatuan nunna kan nei a, vawiin a piangthar te chu he kum sarih harsatna chuan chhandamna te a bo leh dawn sia, anih chuan chatuan nunna kan neih hi a nei kan nei lo tihna aniang a, zaruk sawmruk paruk mite chhut chuan chhandamna a bo thei a nia. Chuvangin, chhandamna bo thei hi keini kohhran hun a mi a ni lo. Keini kohhran hun chu min la chho tawh dawn, helaiah chuan thil thar daih a ni. An chhandamna pawh a bo thei. Nang leh kei chu kan chhandamna chatuanin a bo thei lo, piangthar dik tak ka nih chuan. Chuvangin chatuan nunna tia min pek kha a ni. Umm, aw engpawh ni rawh se ka kha a ni a. Umm. Awle, chuvangin pakhatnaah chuan engmaw kha ni thim anga arsi a thla pawh thim ang. A pahnihnaah chuan enge arsi te van atangin an lo thla ang a ti. Thupuan bungruk Chang 12 rang i chhiar dawn kha. Kum sarih harsatna chhung vek an ni tawh. Thupuan bung 60 chang sawm pawh kum sarih harsatna chhung, tun ka chhiar tur pawh thupuan bung ruk chang 12 atangin 17 pawh kum sarih harsatna chhung a ni. Hei thupuanah hian kan hriat tur chu thipuanah hian Pathian thinurna chi 21 pakhat kan tuar dawn a ni. Pakhatnaah chuan chhinchhiahna chi sarih chhinchhiahna chi sarih Chhinchhiahna chi sarih pakhat, pahnih, pathum, panga, paruk a pasarihna chaih khan eng nge hawn leh dawn? Tawtawrawt pasarih. Tawtawrawt pakhat, pahnih, pathum a pasarihna vantirhkoh chuan eng nge hawn leh ang? Pathian thinurna berhbu. A vaiin chi 21 kum sarih harsatna chhunga Pathian thinun laih buak vek tur a ni. Chutah chuan a ni ta a, tuna kan chhiar mek hi chu a pakhatna chhinchhiahna chauh hi la ni. A dang 14 hi la tel miah lo a nia. Chuvangin tuna kan harsatna ni a thim anga tih kha a tawp dawn lamah a ni lo, he kum sarih harsatna a tan vel chauh a ni. Thla 42 awma kum thum leh chanve hmasa pawh hian thla 20 vel hnih khat vel atang chauh a ni, ni a thim anga tih kha a la tam lutuk. Chuvangin a tawp dawn emaw te mahse a bul tan chauh kha a lo ni, ni thim te thla thim te kha. Chutah van atang arsi tla te kha a tir chauh la ni. Chuvangin thupuan bungruk chang 12 ka rawn chhiar ang. Tin, chhinchhiahna parukna chu an han phelh a kha, chhinchhiahna paruk. Chhinchhiahna paruk chu hmasa ber a ni. An han phelh a, an han phelh lai ka en reng a, Tin, lir nasa takin a lo ngheng a. Aw, chhinchhiahna parukna ah chuan engmaw? Hei chhinchhiahna pakhatna ah chuan sakawr var, sakawr dum, sakawr sen, sakawr hring, sakawr dum, sakawr dum, sakawr hring tih kha a ni ta maw? Chuan tun hi chhinchhiahna paruk a ni ta a, chhinchhiahna parukna ah chuan engmaw? Aw, lir nghing nasa tak, lir nghing nasa tak tih kha kan hriat a ngai ta a. A Greek ah chuan lir nghing nasa tak kha megas, megas, megas seismos an ti, megas seismos, megas tih chu hiu tihna a ni, lian lutuk, ropui lutuk tihna a ni. Seismos tih chu lir nghing, lir nghing ropui nasa lutuk tihna a ni. Khawvelah heng tiang hi la thleng lo tunah. Lir nghing a, lir a nghing a, ram hnih ram thum te chu a natna hmunah na khawvel hmun hrang hrang hian kan tuar ngai lo. A tawrhna hmun an tuar. Mahse tuna Megas Seismos tih thupuan bungruk ki chang 12 a sawi hi khawvel la thleng lo. Nakin a thleng tur kum sarih harsatna a intan tirh rei lo tia lo thleng tur a nia khawvel pum huapin a nghawng dawn kha kha. Chu chu a ni ta a. Tin, chumi chu a lo nghing ta a, tin, ni chu sahmul sa i puan angin a lo dum a, thla pawh chu a pumin thisen angin a lo awm ta. Eng nge ni ta? Nachinah khan ni thim thu kan sawi a, thla thim thu kan sawi a, vana arsa thle tih, van atanga arsi lo tlak tute kan sawi a. Engvang nge chung chu a lo nih theih? Tunah khan a sawi chiah. Megas Seismos, lirnghing ropui nasa lutuk khawver nghawr khawpa lir nghing kha hei tuna lir nghing kan tih te chu a nghing zeuh a, a tuar in an tuar em em a mi tam tak an thi a mahse khawvel pum a huap ngai lo tuna mi chu khawvel pum a huap dawn a hemi khawvel pum huap lir nghing nasa lutuk avang hian lei hnuaia lei chirh kan tih te maw gas kan tih te tlang kang te nasa lutuk tak maiin a rawn irh chhuak anga meikhu nasa lutuk khan ni khi kha meikhu khan a tuam ang. Thla te pawh kha a sen lo vek dawn. Chu chu a sawi na a ni. Chuvangin ni khi a rawn thim tawp kha a ni lo. Nuam deuh maiin e ni thim kan tih mai kha a ni lo. Khi ni thim tur, thla thisen a chang tur khawp a, kha mi lir nghing nasa lutuk tak maiin a nghawr avanga lei hnuai lei chirh te, tlang kang te, gas lo puak leh lo chirh chhuak khu nguih nguih khan ni enna zawng zawng khi a khuh thim vek dawn. Chu zawk chu nia sawi na a ni. Chu chu khawi chhungah maw he kum sarih harsatna atana thla 20 tha vel atang chauh a ni. A intan dawn chauh kha ni hlawmna kha a tawp dawn kha la ni reng reng lo. Chu chu vawinia hian mi thianghlima kai in lawr lawr lo tura kan inngaih chuan kha kha inbuatsaih ngai. Kan duh emaw duh lo emaw kha kha kan chan tur a ni. Thianghlim lawrah ka tel duh lo kan tih chuan. Chanchin tha i pian thar lo chuan kha kha i duh maw dih lo mai tawn i tawn hriat tur, i kal tlang tur. Chuvang tak chuan vawiin hian kan tih tur kan hria em piang thar teh u. Mi inhria sen chuan a a duh dawn lo, mahse a hriat loh vang ngawtin kha kha a tawn loh phahna tur a ni lo. A hria ten kan hrilh hriat a mi thianghlim tel tura mi kan hrilh ngai, chanchin tha dik tak hi kan puan a ngai. Umm. Thupuan bung ruk chang sawm pathumna. Tin, vana arsi te chu theipui kung thlipuiin a nuai a hel te a til ang maiin leiah a tla ta. Helaiah hian vana arsi te a tih hi Greek chuan maw Esther. Esther tih chu eng nge niang? Asteroid tihna. Van atangin lungtum kan tih ang chu lung lian pui pui tihna a ni. Arsi khimi vana arsi, tuna arsi kha a ni lo. Greek chuan Esther an tia, Isua na Mathaia a sawi pawh kha Esther tho a ni. A in ang chiah Greek in arsi arsi tiin letling tuten an letling a. A awmzia chu asteroid, vana maw i i vana lei lung lian pui pui kha lei khawvelah a rawn tlang a. A chhan chu engvang maw? Khawvelah a rawn tlang a, kha lir nging nasa lutuk khan kan sawi ange. Vawinia hian unau te u, kha lir nging huge megas seismos lir nging nasa lutuk khan enge a hrin tur kan tih chuan maw? Chu chuan enge a hrin dawn kan tih chuan hei khawvel lem hi a ni, hei khawvel a ni ta a, hei hi khawvel lai kal Polar an ti sap chuan maw kawl chuan Weiyu zone an ti. Chu chu tah hian hmar awm a tah chhim a awm a, khawvel hi 23 degree a tia awn a nih kha. Khatia awn a nih kha khawvel kha. Chutah chuan hei lir an nghing kan tih te hi chu hemi polar kan tih a laia a ngul hi kan tih chu khawvel ngul hi ti hian khawvel kha awm ta hian a vir ta nguai nguai kha a ni ta maw. Tin, 23 ah a her a nih kha. A laiah khan ti hian polar kha a awm ta a, a ngul kan ti ang chu. Chu chu lir, hei tuna kan tawn hriat lir nghing te chu hemi te chu a va ti nghing ve zauh chauh kha a ni. Khami chung pawn a a a tlakna hmunah chuan nal lutuk kha a ni ta a. Mi tam tak an thih phah ta. Tun thupuan bungruk chang 12 ina lir nghing nasa tak a tih kha chu enge kan tih chuan hemi a ngula hi a sawn dawr dawn. Hemi polar hi a ngula hi a sawn dawr anga khami sawn dawr khan khawvel kha a chawk nghawr khawvel kha a her dawt dawr a ni. A chhan chu hemi kha hemi ngulpui kha a sawn 23 degree a awn kha chu chauh a ni tawh dawn lo. Khati khan awm reng dawn a ni. A awn reng dawn khawvel kha sawn dawr dawn. Chumi sawn dawr khawvel insawn dawr chuan lei hnuaia mi gas leh chirh sa leh tlang kang kha a ti a ti chhuak dawn ta chu chuan mei kha va ka ti ni kha a khuh dawn ta a ni en teh u hei hi khawvel a ni ta a ka ti hei hi ni a ni ta a hei hi khawvel helam awmna awm an awm a helam awmna awm a awm a helam awm a helam khawvel kan awm a ti hian khawvel kha a awm a khawvel ni hi tian a awm ngaiin awm reng a khawvel khan ni kha hel a nih kha maw ti hian a hel a Khawvel kha tian ni hel a, a hel a hel a tian he lama awm ho kha a tir a ti zawk nasa kha hetia khawvel her chuan a hnung lam an lo awm leh a thlasik an tan a rawn ni leh a, hetia rawn ni leh ti hian ti hian aw thlasik ni te tha la rawn chang leh tih kha tia sik leh sa inher kan tih kha he kan khawvela kha khan ni awm mai mai kha a hel vang a ni. Mahse khami taka kha khawvel kha a inher danglam chuan He khawvel kha nia kha ni khawvela kha a her danglam chuan nia kha ngai reng sia khawvel hnaih zawn kan thleng khan a hnaih lutuk anga hlat zawn kan khan a sa lutuk anga boruak siam danglamna boruak danglam tunah pawh a danglam lo chu ni lo tuna danglam te chu nakin a lo thleng tur nen sawi tho a ni lo chuvangin nakinah chuan boruak kha danglam dawn a ni. Climate change, climate change kan tih kha a chhan chu khawvel ber kha 23 awn a kha chu ai awn tawh avangin ni hnaih chang khan a hnaih lutuk a hlat chang khan a hla lutuk chu chu a lo thleng dawn ta. Khawi hun chungah maw kum sarih harsatna chhungah tute nge kum sarih harsatna kal tlang dur piang thar lo te piang thar tur chuan i pian thar chuan chanchin tha i rin a ngai chutah chuan mi thianghlim lawrah khian nang leh kei kan tel thei ta chiah a ni. Umm. Chu chu ni ta a, tunah umm ah chuvangin nachin a kan sawi te kha van atangin arsi te a lo tla ka tih kha van atangin arsi lo tla kan tih kha engtin nge kan tih chuan asteroid lung lian pui pui a lo tla a khawpui. Khaw khawpui leh ram tam tak kha a suat fai vek dawn khami lungpui khan. Chu chu khawi chhun ang maw kum sarih harsatna a intan atanga rei lo te atang intan ang. Chuvangin Isuana val atangin arsi a lo tla ang Mathai bung 24 ina chang 29 ina sawi te thupuan ina sawi te kha a in ang chiah a ni. Asteroid a ni arsi kan tih kha. Chu chu ni ta a. Chu chu thupuan ka awih lo kan la ti kan la ti chauh em ka awih lo kan la tih chauh chuan thupuan kha kan chhiar chhunzawm leh ang thupuan bungruk chang 12 atangin kan chhiar tawh a 13 tun 14 kan chhiar leh ang tin van chu lehkhabu zial mi zial a bo angin a bo ta a engtin maw tih kha van chu lehkhabu zial Heliso, Greek tawng chuan Heliso, Heliso tih chu zial kha a ni, awmzia ka rawn sawi ang. Ha, khami van polar, polar, polar axis chain kan tih ang chu, van ngul kan ti dawn nge, khami hmar leh chhim hetia awn a kha, a sawn dawr a nih khan chu chuan eng nge rawn ti ang, van kha tian kan awm ta a van maw, van hi tian a lo awm ta a ni. Lehlamah a zial, lehlamah a zial maw? Zial ang a tih chu enge kha? Tah hian a zial a, helamah te pawh a zial a tih khan helama kal leh tih hian an zial ve ve nih chu. Heti lehlam hi a ngai a tia pakhat hi an zial a ni lo nia, a pahnih nih khan an zial tawn ti hian. Chumi awmzia chu vanah tuna i hmuh theih kha i hmu tawh dawn lo. I hmuh theih loh ho kha i hmu ang, i hmuh theih ho kha an bo ang. A chhan chu engvang maw? Van khi an zial tlat alawm. An zi engvang nge zial kha khami khawvel ngul kha an sawn avangin engvang nge khawvel ngul kha an sawn kha aw lir nging nasa tak avang khan chu chuan van atanga lung lian pui pui leiah lo tla ang suat ang chu mai pawh ni lovin enge kha van khi an an her hlum tuk tuk dawn a ni entir nan tuna arsi maw chepa kan tih khi He i lu zawnah, ka lu zawnah chiah tuna ka awmna ramriin ka lu zawnah chiah chepa kha lo awm ta a. Mahse nakinah chuan ka lu zawn ami kha ka hnuaiah awm daih tawh ang chepa kha entir nan. A chhan chu khawvel inhlu van tia inhlum ve ve khan kan hmuh thin te kha kan hmu tawh lo ang, kan hmuh ngai loh thil te kha kan hmu tawh zawk dawn. A chhan chu engmah maw khawvel leilung kha insawn dawr a nih avangin. Aw ka kha. a sawi chu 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 a dik em kan chhiar leng e chang sawm palina tin van chu lehkha zial mi ziala a bo angin a bo ta a chhiar sawn mang tin tlang leh thliar kar tinreng chu an awmna ata sawnin an awm ta hlawm a kha tlang leh thliar kar i inbula tlang te khan awm tawh dawn lo hmun dangah an sawn ang tlang dang a rawn thleng dawn nge thliar kar te pawh i inbulah A rawn thleng dawn nge? Ka ti khan hmun tinah i hmuh ngai lo kha i hmu anga i hmuh thin ho kha an bo dawn. Van pawh kha ti vek kha. Insawn tak tak kha a ni. Chu chu kum sarih harsatna chhungah a chhunga mite engtin nge an awm dan tur ti kha ngaihtuah mai rawh. Ni a thim anga khawvel hmun tinah lir a nghing anga ti khan alh puak pup pup anga alh puak pup pup anga Khawvel kha a letling bawk dawn, a letling kan tih chu an sawhsawn dawn bawk si, a lum hunah a lum em em a, vawh hunah a vawt em em tih khan ni lah thim bawk, thla lah sen huam bawk. Kum sarih harsana chhunga a ni. Chu taka chu Isaia'n a lo hrilh lawk sa ta a. Isua'n a hmu a. Mathai bung 24 chang 24 ah ni thim tur thu a sawi, thla te a thim tur tur a sawi. Johanan mi thianghlim lawr a lak chho anih khan thupuan bung li ah a lak chho anih khan Isuana thil thleng tur a sawi kha Johanan thupuan bung ruk chang 12 ah te, 13 ah te, 14 ah te Khawvel thim thu te, van te zial a nih tur te, arsi lo tlak tur te kha Isua sawi nen an ang ta chiah a ni. Chumi ai hma a Isaia khan eng nge a lo sawi ve thung? Isaia bung 34 chang liah chuan vana awm ho zawng zawng te, vana awm ho zawng zawng te tih chu nge kha asteroid lungpu lian pui pui te khawvel a leng nuaih nuaih khi. Tih ralin tih ralin a awm ang a, tih ralin a awm ang a tih vanah khian lungpui ho kha an awm a maw lungpui leng duai duai vanah khian an awm a nia universe ah khian khing ho khi bible engtin nge tih kha tih ralin a awm ang a ti tih ral a tih khi maw Hebrai ah chuan engtin nge tih ka tih chuan khilai khi magak a ti magak tih awmzia chu tawih tihna a ni tawih ral tihna a ni. Enge tawih ral khawvel ber kha an her an an sawh khawvel ber kha a he bawi chuan Khang ho pawh kha an nghet tawh lo. An nghet tawh lo a, khang ho kha rawn tlak mai kha ngai. Chu chu ni, Magog in a sawi chu an nghet tawh lo, a tawih. Thei awm a, thei hi a tawih chuan rei awm tawh dawn lo kha hmunah khan a nghet tawh lo, a stable tawh lo tihna a ni chu. Chu ang chiah chuan khawvel insawhsawn leh khawvel awm dawr a ngulpui polar a insawnna dawr chuan van sanga lung thlawk kual vel maw asteroid thlawk kual vel khi a ti tawih ta chung ho chu theirah til angin an ti sal sam a khawvelah khawpui te ram te rawn suat fai puk puk dawn a ni kum sarih harsatna chhungah chu chu Isua second coming a lo thleng dawn tih sign chhinchhiahna a ni. Mi thianghlim chu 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 sai awm miah lo, mi thianghlim chu nakinah sai awm a kan zir ang. Mi thianghlim lawr dawnah chuan tluksan a awm ang, kan rinna kan tluksan. Bible in a sawi kan ring tawh lo. Umm kha kha chu dah thang aw. Tichuan van khi lehkhabu zial mi a zial angin zialin awm kha. Hetah pawh van kha zialin awm leh ti. Hei van kha awm ta van kha nechin ka sawi tawh kha inzial tup tup lehlam pawh zial lehlam pawh zial kha te inzial tup tup khan a awm ta a ni. Galal a ti maw Greek chuan Hebrai chuan Galal Galal tih chu zial tho kha a ni a inzial ve ve lehlam lehlam kha thil thar i hmuh nga thil i hmuh hlui kha bo dawn van inzial na nana chu a awm ho zawng zawng te khi grape hrui ata a hnah a vuai tla thin ang leh theipui kung ata a hnah vuai a tla thin ang hian an vuai zo in an tla vek ang van atangin lungpui asteroid ho khan a rawn tla ang a chhan chu khawvel kha tiin an vil an an hlawm tlat a lehkha zial ang khan lehlam sir ve ve kha an zial a ti hian an zial tawn zel a chu chu a ni chu chu Isaian a hrilh lawk kha kum zariat hnuah Johanan mi thianghlim lawr a nia vana lak chhoh a nih khan a hmu ta a Isua sawi nen Isaia lo sawi lawk nen Johana sawi nen khan a in mil chiah a ni. Chu chu hemi hun chhungah hian Zawlnei te khan an puang dawn a ni, Mosia leh Eliza lo tum thuhretu pahnih te kha. Mi tam tak paw'n, Aw heng hi Zawlnei Isaiah an lo sawi lawk kha a ni, heng hi Isua Krista a lo sawi lawk kha a ni, heng hi Johana'n a lo sawi lawk kha a ni tih kha hemi chhungah hian an hril dawn a ni. Isaiah bung 24, Isaiah bung 24 chang 20 ah lei hi Lei hi zurui mi angin a pai hlawk hlawk ang, zurui hi engtin nge an kal? Lei kha he khawvel kha engtin nge awm dawn tih kha zurui angin a pai hlawk hlawk ang a ti. Zurui reh reh an kal ngil thei lo. Tin an an thle a nih kha, an pai an pai a nih kha. Khawvel hi chu eng chiah chuan awm dawn. A chhan chu eng awm maw? Lirnghing nasa tak khan khawvel chhim leh hmar ngul 23 degree leh a chanve tih awn a kha. Chu ain ti hian a ti awn reng dawn avangin khawvel kha engmah a nghet tawh lo. Nghet tawh lo chuan thil ti hram hram kha a nghawng a nei ta a. Chu veleh chuan zurui ang khan khawvel kha an then ta a nih chu. Bawk te sawi angin a sawi luai luai ta a. Hetah chuan tawng dangah chuan pipu kan ti ang maw? Lehlamah kan then a lehlamah an tih ang khan an then tihna a ni. Khawvel kha an then zurui angin a kal a. A bawhchhiatna chu a chunga rit takin a awm ang a, tichuan a tlu ang. Chu veleh khawvel kha tik a awm dawn kha, hetia awn rui kha a tlu dawn. Chu chu ni a chhiatna kan tih chu. Tuna kan awm dan original ang hi ni tawh lo, nakinah chuan khawvel kha a tlu chhia, a tho tawh dawn lo a ti, a tho leh tawh lo ang. Chu chu ni khawvel chhia kan tihna chhan chu. Chumi chung chuan kum sang te chu a la kal dawn tho e, mahse kha chu tihtharna Eden huan ang kha ni dawn a kum sang Lalram chu. Khatah khan tuna kan khawvel hi tah hian tihchhiat kan tih kha boral vek ni lovin lum leh sa leh thil tam tak kha tah khan tluk chhiatin a awm dawn a ni kan tih kha kan sawi duhna chhan a ni. Aw chuvangin a ni ta a, chuvangin thupuan tah khan mi tam takin thih an chak dawn a ni. Mahse, an thi an chang anga lir a lo ngheng a tih khan awm veleh khan khawi ang an tlan dawn kha thupuan bungruk kha kan chhiar chhunzawm leh ang aw. Thupuan bungruk chang 12, 13, 14 ka chhiar zo tawh a, 15 atangin 17 thleng kan chhiar chhun dawn leh ang. Tin, leh lal te, milian te, sipei hotu ber te, mi hausa te, mi chak te, bawi leh bawi lo tinreng te chu pukah leh tlangah lungpuiah chuan an biru a. Chhan chu khan tiang boruak harsa lutuk avang khan tin tlang te leh lungpui te hnenah chuan min delh ula lal thut phah ah thu a hmel lakah leh beram no thin urna lakah min hliar u. Pathian thin urna laka ta film an duh a, he harsatna laka ta film thuai thuai a thih kha an duh. Thih kha hlau em em si khan hlau chung chung khan thih zawk kha an duh hial a ni. A inṭan chauh kha ni kum 20, sorry, thla 20 tha vel chauh atang ni leh thla kha a thim ṭan a nia. Hmachhawn tur kha la tam si a, hmun thum a ṭhen hmun khat pawh an la ti lo, hmun li a ṭhen hmun khat tha vel chauh kha an kal a ni. Hmun thum tha vel kha hmachhawn tur la awm a, thih kha an duh a ni. Mi te ber atang mi ropui ber, mi ropui ber atang mi te, lal ber atang lal lo ber thleng mi tinreng kha Lai hmunah khan thih an duh ngawih ngawih tlang te khan min delh hlum se tih an duh ngawih ngawih a ni. Chang 70na an thin urna ni ropui tak chu a lo thleng tak hi tichuan tunge ding thei ang i le an ti a. Chutah chuan Pathian thin urna leh buak a nih khan mi in thih kha an chak zawk dawn mahse an thi mai thei bawk dawn si lo a hun a thlen loh chuan. Chuvangin vawinia unaute u Helai hmunah hian i then leh rual i fanau te kha he hun rapthlak tak hi hria chiang se paltlang a duh miah lo ang. Mahse vawinia kan hriat lohna hian hreh pawh min hreh tir chuang lo a, a hun a rawn thleng hunah khua tlai tawh. Chuvang chuan vawinia nang leh nang leh kei a hria hian mi thianghlima a lawr ngei a tel ngei ngei turin Isua Krista chanchin tha dik tak hi kan hrilh ngai a ni. Vawinia hian ramhuai rin ang mai mai Isua hi lal leh chhandam tuah ring rawh tih mai mai hi vawinia mi thianghlim lawrna a ni lo. Ramhuai te pawn Isua hi Pathian fapa tih an ring asin. Mi thianghlim lawr an tel lo. Vawinia nang leh kei kan chanchin tha vawinia hi thawnkhat kurin a bung 15 chang thum chang li a ni. I sual te vang Isua hi a thi a, phumin awm a ni thum nia a tho a leh a, a tho leh nun chu i nun atana pe che sual i nei lo mi thianghlim i ni mi tha famkim i ni tih hi I thinlung a i ringa i ka a i sawi hunah mi thianghlim lawrna ah hian nang leh kei hi i qualify kum sarih harsan chhungah hian i tawnna tur chhan pakhat mah awm tawh lo. Chu chu vawiin mi tam takin an mamawh an duh pawh an duh mahse an hriat loh vang hian duh an nih pawh an hre lo a, mamawh an nih pawh an hre lo. He kum sarih harsatna te hi kan hriat chiah loh vang hian mi thianghlim lawr a hlutna pawh kan hre lo. Vawinia hian Bible hi maw ngun takin zir chiang deuh deuh la, chanchin tha mi thianghlim Isua Krista avanga nang leh kei kan nih man hi khawvelah min i hlawh kan nih chauh a nih loh zia i hre thuk tulh tulh ang a, Pathian hi i lawm tulh tulh ang a, la chang ve lo te i vei tulh tulh ang. Vawinia hian nang leh kei he mi thianghlim lawrah Pathian khawngaihna avanga kan chang ringawt hi i lawm em? Chumi rualin la chang ve lo mi tam tak han awm hi nang leh kei hian mawhphurhna kan nei a ni. Chuvangin ramhuaite rin anga Isua ringtu ringtu kan tam lutuk. Mi thianghlim lawrah hian kan tel lo palh ange aw. Thianghlim lawr chanchin hria, kum sarih harsatna te lo hre ve si, a tak tak a saseh hunah tel leh lawi si lo ringtu hi kan tam ngawt mai tur a nia. Chuvangin chanchin tha dik tak hi Isua Krista i sual te avangin a thi a ni. Phumin a awm a ni, ni thum nia kaihthawin a awm a, chu tho leh nun sual tel lo chu i nun atan Lalpan a puang. Chuvangin meidil i kalna tur chhan hi awm tawh lo. He kum sarih harsatna i tawnna tur chhan hi awm tawh lo. I kal aia Isua kal tawh. Chu chu mi zawng zawngin an mamawh. Mahse mi zawng zawng hnenah kan hrilh si lo hi a ni. Chuvangin vawinia he Isua second coming a lo kal dawn hnaia chhinchhiahna Mathai bung 24 chang 29na a zir hi tun kar atan chuan heti hi ni sela, hma karah chang 29na a hnung lam leh chang 30na kha kan zir chhunzawm leh dawn a nia. Lalpan a thu kan sawi te ngaithlatu zawng zawng te hnenah Kan bula mi kan chhungkua te theuh mai hi mi thianghlim lawr a tel ngei ngei tura anmahnia Pathian chanchin tha, khawngaihna chanchin tha dik tak an hriat theuh a, hrilhtu, puangtu kan nih theuh theih nan ngaithlatu zawng zawng te Lalpa Tharmal sawm cheu rawh se. Amen. Ka lawm e.